Namchom tlangwal pasal tha kol kunga bunga na ziak tu adriala pa punte hazu te anzuk zo chuan an sahon te chu in sem liamin mani in lampan chuan an hong ta dama lalle upa ho chuan zan ni lek riak an pasal tha te hlotlin na chu lom om an ti in an soi zui lai laya hetiang alo ni ta ka chuan kan kho chung po salu in mindeng mol to do na ni hi ti in an hlim tlang kher mai an lal ina tumpang sallu an han hung ruwa mai tur te chu an mit thla in me don hian an hrelom khom mai zanri ai lai chuan kol ku nga chu apa chuan taite kha i thian sang bera kha ati tlak don riu khamole a han ti chara kol ku nga chuan ni khom mai tumpang chalpo ama awang ti ila kan soi sual lawang chu khatia tumpang in kungai zuala te a phin thlak nu khan phin le atum lai takin chem tum nen thang te a tang khan azuang thla orol nen alo chai buaya rang taka zuang thlave in kein kalo kap ta khania a han ti ve bawa apa chuan kan thir deng pa fa pa chu a man tlak don khop mai mo eng po ni se man tlak taka cher itum zel don nia ati lai mek chuan sang bera chuan lal in chu aron lu thama ngur pui chuan lo chon vatin sang ber lo thuro hei thian pa po a man tre pania alo ti zunga kol ku nga han in pe chuan len na tur hrevelem lo le nula in ala chuang kai ngam lem lo ta chu zolbuk lampan chuan an in chom chuak ta naka zolbuk an thlen chuan tlangwal then khat chuan an ram chuan na chanchin te chu an lo soi zui mola leng len ar a khuan ta ka chuan then khat chu an lungdi tarun kai tum chuan an chuak deuh sapa kol ku nga ta thian du na ro chu pasal tha tele valu pa ho ti ngai thla chuan zolbuk mei pui chu an hnai sawa an thil hriat ngai lo tam tak an hriat phain hlok thak an tia sang bera phe chuan ngai nom ati zual bi kher mai valu pa ngai zuala chuan kan thu danga lai chuan hei kol ku nga ta thian dun hi ka him na kul pui ka ti mai asin an huai sen dunin thian te tan mun hlau oma po an muan pui om khopania a han ti chuan then khat hriat chian chak chu an beng an lo do ha hloma valu pa chuan a chin chua ka a han soi dap nu chuan kan tlangwal te po hian an nu na hian naupang hle ma se zirtur tam tak an ne ania a han ti zui ta ka phe chuan an ni thian dun la chu zakin akil thim lai an lo chu dai to chu ni in tlangwal leng te po an lo ho traka an hon kim nu chuan valu pa te chuan nun dan moi le om dan moi te in hril le in reilo te a mun na chu siamin tui takin an mu hnar ta suka chutia tui tak maya an mut bor lai chuan kol ku nga chu amu mang lama lo bet thin tu pasal tha rum chewa bok chu lo lang le in pasal tha tuna hian ngun takin min lo ngai tharo kachunga thil thleng tam taka hian phuba ladu maila ke chuan phuba chu kala thei ngai don lova chu wang chuan ipuina kadil ngot mai cheni i sing na wanga doi kani na hi min chui sak ngei turle phuba po min lak sak ngei turin ka du chia amai ro chu chumi ma chuan in buat sai na thazo kero inei alangai do na nia tuna i thian pa kha itan mi tangkai tak alani do na wangin thla thlam ngai su mi huai sen ta thi sen a thla ni lo ma se ama khan huai sen na in phum ru treu kha mang chuak thiam turin ipui po angai don chawani chumi tur chuan ni tin mai nun chani zir thin na khan naktu ka tangin bultan le photang cheu ati zorual chuan abole ngal ta daya kol ku nga jing tho chuan amu mang chu mak ti tak mai chuan angai tu avunga sang bera biak na po chu alo reng lova sang bera chuan na thian pa chu abiak tong thei tak lova chuan in lampan chuan a kalsan zui ngal maya kol ku nga chuan sang bera kal liam tur chu mu in a har chuak thuta
in thiam lo ang reng tak chuan a han aw le hnuhnua choi kham lama nun chan an zirna mual lama kal tur chuan thu in thla felin mani in lampan chuan an in then fel ta nga la kol ku nga po ina thlen chuan anu in meite lo nunin a ungur pui tui choi po alo thleng ve chi boka ngoi reng chuan a man ruwa te chula chuakin uluk tak mai chuan a hantify hiu liawa apa lo tho chuan kha voinlam chua lei tum deuem ni a hanti chuan tum em hran pa lo ve voinlam chu kan thian du nin nun chan I han zir dun te ang kan hanti deuh mai lom le a hanti chuan apa chuan ral be hi thiam tok aom ngai lofa amai ro chu mani in rin tok na nei tur khopero chuan thorim hi angai reng ania phim khurle ril rupeta khan vazirmol teu ti pa chuan pon lama chuan a chua san zui nga la tuk thuan ei kham lama kol ku nga in pe po chuan sang bera chu alo la lang thei tlat lo mong het lo zat chuan aringa fa na fan to maya chu ti lai chuan sang bera chu ai za manen an lo lang ta hlol mai sang bera la chuan hey voilam chu min zui atum tlat sia ka thlim thei ngang lo ani e a han ti lunga ai za ma chu ain tharun mel kher mai le ngal kol ku nga chuan e khai avalo mom ve in tharung reng su ti pa chuan a man ruwa chu la in a chuak zui ngal zata man molem lo tak mai chuan thek pui ngo nun chan an lo zir thin na ngolam pan chuan reilo te a an liam ta ngal vata an kaltum na mun an thlen chuan vai bel zuk chol an han nei le te phota kol ku nga chuan silai chu tung tha in fei chu a han lek chuaka a thian te po chuan fei chu lek chuakin fei man dan chu an han zir ta tlawa reingial an han zir nu chuan kol ku nga chuan sang berale aiza ma chu han in be chin tur chuan a han ti ta sang bera chu phur kher mai aiza ma po chu phur zeta fei lek chuak pa chuan sang bera chu apan ngal ruaka kol ku nga chuan chet lak dan tur le ke che dan chu a han zir tir pa zel nu chuan ole ti khan min han beiron chin teu ti pa chuan a thian te pani chu a han ma chon zui ngal zata ani pani po chuan film khur tak chuan an han ve phei ve boka ma se an han in bei tak takero chu chuan ale tharuma mai ni lo thiam thila chuan kol ku nga chu an phalo hle ti chu shilnon an ngai lo kher mai ha nep maya nitlavan vuaya an han be chuan ma po an sonin hriat lo tam tak an nei te chu an hriat pha zel boka ni po an hiam to khop mai vaibel paktal talin an han thu than dai te a muang chang chuan an in zui hong ta dama lo fing khat vel bak an lakal lovang ti a chuan sakhi hu dap chu an hre zata an ngai sak lem lo ma se akha tok chuan a huk le dap thin chu kol ku nga chuan sangber nang han kap te ti pa chuan silai chu a han pe zuya aiza ma pek chuan nilove kan thil zir an chin na thade walom ti pa chuan a fei ken chu a han lek chuak zau ta ka chuan kol ku nga po chuan ni emole a han ti ve maya ti chuan an pathum chuan film khur tak mai chuan kil thuma tang chuan an ve thla hriu mai chu sakhi chal la chu lungmuan mel fe mai hian nim na te chu a nim duna kol ku nga chuan a ril ru chuan kut thlak ve ero atum hau lo a thian te kuta chuan ada deuh topa sang bera a chak bera om chuan a feiken chuan a han kho zot maya chu sakhi chal chu zuang zokin a taksa a fei bur ngur chung chuan nimpik lampan chuan a lim zoka ma se nimpik a thlen don chi chuan aiza ma fei chuan a om bor chu ron thil roin a let tatual mai sang bera chulung oi fe mai chuan aron fai fuk deuh hlera nui thu chung chuan zama chu I tuana thale maya pasal thazara sakhi chek kan ei ngei do ne ti pa chuan fei chu pot dokin sakhi chal chu a han pu vei nola
kolku nga te pani chuan an hnunga chuan ngoi renga zuin an kalta loka khuan lu chuan zanri ei hun bor chho chu ani deuh to maya kolku nga te na chuan ngatin an han chan soka lalpa chuan sangber ache kha han siamte atui do na mai zanin chu nang ni po heta in ei ve ngal don ni o a han ti zui zata achek te chu puwa molin an puwa zo chuan an han chuang kaya chuti chung chuan sangbera le aiza ma po in lama an man ruale an sa te da in an liam ngala sangbera te thian dun lo let le nu chuan sakhi chek nen chuan puar tak mai chuan zanria chu an kil ta ngala chutia zanria an kil lai chuan kolku nga chuan kapa hei sakhi hi feinga ta ka thian te ko hlumani hi a han tia apa chuan engtin chuan mo ti pa chuan kolku nga chu a han mela kolku nga po chuan an che dan vel chu soin kan thil zir an man thiam le thiam lo an en chin du tlat peka an bula chuan chet po ka che ve man meu lo a han ti zui le sapa apa chuan eng po ni se alomom hle mai in thiam na te in theina te hi midang telaka in chuan nan mang lo ula tran pui ngai le chom dol ngai an omero chuan thla thlam ngai suang cheu tin sa le ral ma thian te phat san ching chu minun tluang an om ngai lovin mi dep detak an ni awangin an laka po film khur hle tur a han ti chara an ni thian thum chuan ngun tak mai chuan an lo ngai thlakar thunga kolku nga te hoin zanria an ei kham chuan zolbuk lam chu an pan ta thama aiza ma hian kolku nga te hi kom du viau ma se mei thai fa ani na hranin kom chak taksi in thlahung tak chuan a oma ma se kolku nga le sang bera thung chuan chu tiang lam mi chian na ti lam reng an ngai tu hau thung lo zolbuk an thlen phei chuan tlangwal then khat chu an lo om nak to a sang bera chuan ma ruain arem lai a chuan thun mun rem pa chuan zanin lam hi kan nun chanzir te po kan chun zom le don to em ni le a han ti sapa tlangwal te hlei chuan lo chakin an lo tui ni clear a valu pa ten lo thlen ta ka chuan valu pa te bula chuan rot na te an han siam le nu chuan valu pa te po chuan ekhai tlangwal ten in pe phota nu kan ti mai aniang chu ti pa chuan zolbu kot chu an pan ngal thuai a mei pui te han sep eng deuh hluain sang bera le aiza ma chuan bul chu an han tran ngal zata an zama thain an thiam to boka an hmunomin an in bei to khop mai ti chuan tlangwal te chu a kop deuh te chuan an han in bei kual ta a kolku nga chu kal kual zatin ti dan tur le ke che dan te chu a hril pa zel boka an thom chu a tha hul khop tamai nau pang then khat phei chuan an tran zong te chu an lo au chul boka pa upalam thleng mai chuan zolbu ko chu an tlim mura an tlangwal te nun chanzir chu hmunom ti le chuang rutak mai chuan an lo thlir thap maya vaibel zuk chol an han nei loka then khatin tui an lo in khol boka mei pui eng hnuaya chuan kolku nga lo ding chuakin ole tun tuma chuan in beiron dan ti ila tran rual dan kan zir chinang ti pa chuan valu pa hna chuan tlangwal pahnih thlang chuak tur chuan a han ti zui zata chuta valu pa chuan tlangwala po lian pol tak pahnih chu thlang chuakin mei pui enga chuan an lo pen chuak zata kolku nga chuan khaile in du ber man ruwa han thlang ru le ti pa chuan an bula chuan a han ding chuaka ti khan in pahnih khan khoina tum takin min beidon ani ti pa chuan ani chuan veilamin feya kenga dinglamin khom machem a hum thunga chumi thom an hriat chuan tlangwal ho chu an ho ta dur mai tlangwal te thom anat mawang chuan lal le khon bol te po chuan zolbuk lama thil thleng hriat chak tak chuan arukin zolbuk tuala kho chung mi te lo tlim mur chu an pan ve thuai a
lalle upa te an va thlen chuan kol kunga le tlangwal pahnih in hmachon mek chu an va hmu ngal mai renga tlangwal thenkhat te chuan thian te au phur tum tak chuan an lo awin an lo fui pa lunga chutian in ve kwal lai tak chuan kol kunga chu dok zokin a fei mor chuan pakhat chu kal zavin chu tlangwal la chu chiang em mai chuan a thal ngal huang mai chu vele a thian pa in lo chan tuma aron dok chuak chia chu kol kunga chuan a khom machem chuan akut a fei ken na lama chuan lo khon sak zavin rang lutuk chuan fei chu thlawin akut chu adom ngal chata mi pui chu an lo au dura chuta kol kunga chuan ban a han phar te a mani tran chuan omzia anei thui vak lo tran rual thiam a poimo zia chu a han soi dap phota tuna kan ti le chinang sang berale aiza malo chuakula a han ti zui zata an ni po rang tak mai chuan phur dewalo chuakin sang bera chuan voinang mai kha chu ani don to lo ni o ti pa chuan a han nui sang maya chumi te pathum chu an in ve ta hriau mai le kol kunga chuan aiza ma bo tum ni om tak chuan aiza malama dok thutin voile khata sang bera lama in herpa chuan a feiken chuan sang bera malpui chu a han hem zota sang bera in ring lo lutuk chu a ek thot mai chumi rual chuan aiza ma po chuan lo bo chil ve ngalin kol kunga hnung chu a thum dop maya an han in siam rem le te a an in ve thale ta hriau mai sang bera chu fim khur to kher mai a thian pa kut thlon chu torbik fo chu atum talo reingial an han in ve hnu chuan sang bera te pani chuan a rual chuan an lo bo thuta chu vele kol kunga chu a han zuang zok maya mak tak main a thian te pani chu zuan khum dorin leya thlen rual chuan in her thutin a thian te thapelak lo chu a feiken chuan a han vai popa an thal dun chiang kher mai rang takapan nain a fei chuan an ni tlu sop nuai mai chu tin zuin thinga damin du a han ti chu tlangwal ho kukri chu a ring kher mai kol kunga chuan a thian te chu kai thovin zanin atan chuan kan du tok photang ti pa chuan a thian te vai vut kai chu a han ben sak thora sang bera chu phun nangin min dim lo lutuka i hnung zui turi nei lo mai turania a han ti deuh nanga ai zaman sang bera malpui kol kunga hlapna a han en sak chuan alo sen vual tu chu a han nui zui ora lal le upa ho chuan lal in pan pa chuan zanin zet chu a hmunom dang dai hle mai kati an han ti chara lal sang le la chu nuamati in akhide var reng maya upa man liana chuan kan kol kunga zet chu khatiang anga sangte engtin nge azuan thei jok le a thian te po kha ama chen deuh thua kalian an ni ve tho sia ti pa chuan amak ti thu soi pa chuan a upa pui te chu a han thle kwal dana midang te po chuan a chet ran ziamo chu an lo soi ve poka lalin ti ang tho chuan zolbuk lama po chuan an soi zui laya valu pa ngai zuala pek chuan sangber i thian pa kunga chuan chin chiana asiam sak chelo ti pa chuan anui puta tlangwal ta chuan kol kunga chuan ran zia le zuan san zia mol chu soin an ti hloma an khofiam thu thiam le an hlimpui ber mai cher ve tak ei thamhungai lo ang mai rimoya chuan ke chu khatiang kha chu ka pe mi alo ka hne don lo sa boka naktuk zan chu kol kunga hi ka thiam thil ka hmu ve don a han ti chuan tlangwal te chuan engi thiam thil mo an han ti sapa ani la chuan hele buan tuala ka hnuk ve don kho a han ti chuan tlangwal ho chu in sum thei anom talo an nui ta huma valu pa ngai zuala chuan rimoya lo soi chua ta ka chuan kan nau te zolbu kai thar ta hi kan la buan mi alo boka naktuk zan chu rimoyan kol kunga abuan chak boka in buan hmunom tak kan neyanga
han ti chuan an kuk le ruya valu pa chuan thu han soi chun zoma kan thil zira rilru kan petlangin ti tak tak na nen kan zir boka ma po kan son khom mai amai ro chu kha zanin po tan rual dan tura ma chop po kan langa khop mai ahu ho kherlo po in mani man dan le theidan danin inzir thau tur tia afui nu in mutahan rot zuya karlova an mutafar hloma atuk zing an han tho chuan sang bera chuan ke chu in buan hi ka hreru riawania tuma kala buan chin box si lova a han ti chuan kol ku ngale aiza ma po chuan ke po an lo ti rual thota an han nui ho le te phota kol ku nga chuan eng po ni se tuk chuan ei khama kan mun nga ya khan kan zukzir mai don nia a han ti ta ka chuan an lo budun hat ngata mani in lampan theu chuan an in then ta sanga kol ku ngan ina thlen phei chuan ngurpui tui choi tur kal tur nen in tokin kau min lo nga ro keipo irualin dai hnai ka han kal mai teang tile in chung lu arwala ipte puya chem a pa in asilai a han ban fata a unen chuan an in zui chuak ta na a nula then khat tui choi ve tur tho te chuan ngurpui te u nau kal dun su in me an ti in an lian dunin an hmela thadun boka an lo thlir dau hloma tui khur bulan thlen chuan kol ku nga chuan kalo hong har lovang ti pa chuan tui khur thlang lampan chuan aliam ngal zata nula then khat chuan ngurpui chu iwan nei te take o nutra mel thale huaisen inei bika an lo ti liama ngurpui chuan nui varin niatero kawan nei kati keipo ti pa chuan an ti zui liama tuite in thal nga in lampan chuan an in phurbor tala laka kolku nga chu man molem lo taka kalin aram vel chu chian tum tak chuan a hoi kual pa thuaka tlang po nga han thlen chuan khua chu alo lang chiang kher mai kolama thlir wang lai chuan thoma hreta tlat mai rang taka in hervatin a han hoi kual vata chuta thil phevwei chu mu in chak tak mai chuan a ta dora chutia tlan lai tak chuan amumanga pasal tha rum chewa thu soi film khurna itla cham ati chu sha chuak thutin a han ding deta abula thing ding chu in phen nan a han mangzui zata abul vel nim man mo taka palani ti hriat tak mai chu thlek vatin muang chang chuan enge ani chian tum chuan leilam chu a han bia chuta thil mu chu mihring hnia kanitlat mai a han en chian le deuh nu chuan pakhat mai hniak ani lo ti chu a hre thiam ta an khua an lo en thlarengem ni ti te chu angai tu ata neva leido an nei om la hre boxi lo man mo zat chuan in lampan chuan a hota hloka ina thlen chuan upa pahni chu an lo om ve to apa te bula chuan kal ngal vatin thil om dan le a thil mu a thu thleng chuan a han soi ta chara kon bol upa te le apa te chuan makti tak mai chuan an lo ngai thla kol ku nga bok chuan leido kan nei ka hrengai silova min en tha han ti do ni la a chian na tak om bok si lo ma se engwanga hlawa tlan chiange an ni ang ti chu a han zot ti tia lalle khon bol ta hril chu a hai tlang hle tamai lalpa chuan engponi sela ngun zok le ril rufi ma kan ngai tu atlan angai do na ni chu ti in ngurpui rang takin tlang au pa zu ko to a han tia ngurpui chuan an ti hre phak lo ma se anaw lo hongin apa te bulapan nal dana le tlang au pa ko vat angai dana chuan thil fel zan lo chu a om ti chu hrethiam takin man mo tak chuan atlan ve dora tlang au pa po man mo taka lo tlanin lal in a lo thlen chuan aron thode hlopa lalpa chuan thu man mo thlak tak a om thut mai pasal tha te le valu pa te han ko thuite ati ta ka chuan mong phedor dor chuan atlan chuak le ngal thuaya khon bol te le pasal tha te po an lo thleng kim ta boka
lal sang vela chuan thil om dan chu a han soi char chara makti takalal en pa chuan angai na hre thiam lo tak chuan an bo tlang hlom khop mai engpo ni se malak dan tur chu pasal tha te kuta om te se lalpan ati ta ka chuan pasal tha thang nu na chuan lalin kan kuta ada ta ka chuan mi puinu nau te ti phok lem lovin ram chuak tur angin kalta ila kolku nga ta thian thum le valu pa ngai zualanen kan panga in ma kan lam support mai donem niang a han ti ta ka chuan upa suak tlaya chuan nie nu nau ti thabar zonga chet lo po a tha khop mai a mai ro chu kan tlangwal te po enge mo thleng thut theilaka khoveng tur te ruat ni se a tha khopang a han ti ve char ta ka chuan midang te po chu an lo bu clear Rorel den zo nu chuan ko chua lungdoa in nga khom tur chuan an trin ta hloma sang berale aiza ma po chu lal in pan chuan an local thawa kolku nga ero chuan zanria bu faile puan kop ak tel tlat an hnu chuan hei anga thilom zia sang dangi kan deuh zo kem ni an han ti he ho kolku nga chuan a thian te chu thilom dan a han hril hrian hnu chuan ani chuan lungdoa min lo ngak mai don nia ti pa chuan an mamo lam tur chu man mo takin in lampan chuan an tlan ve ta ngal dora aiza map te pahni an lo thlen chuan in tharun mel tak chuan min lo ngak rei to em an lo ti ngal soka valu pa ngai zuala chuan ngak rei ran lo ve in lo thlen chuan kalkan siam mai don em ni ti pa chuan ma a han hruai zui zata engpo thleng thut thei ani awang chuan fim khur tak chuan tui khur chak mual chu an pan ta hloma reilo te atlang zol chu thleng chovin khua chu an han thlir wanga min an thadu tu tan chuan hei tlukarem chu aom don hau lovani he ti pa chuan pasal tha thang hnu na chuan leilam chu uluk tak chuan a han bi ngal zata a han kalkual ngal thuaka reilo te a lo let le in achebera mi palinga vel chu an ni phot mai konge film khur takini han an chiang ang o ti pa chuan hnu chu a chui ta ngal zata mual thum vel lai an chui nu po chuan thome mo reng an hre haulo an hnu la chuan thek pui ngolam chu alapan ta deuh le ngal ve nen khua po alo tlai lam to in chon nu herani me chuan kol ku nga chuan kungai zual ti hian kan thian thum hian kan han chui zuyanga nang ni lo va hong mai to kan chin an lo ngai chang reng om sia ke ni hei faisa nen vek thok chuak kan ni tho boka a han ti chuan pasal tha thang hnu na chuan mai naw te zok beidon ma chuan hobik la love a zan li lai po kan riang mai talong a han ti thop sata chutia an u zok te an hon du tak tlat lofa chuan kolku nga chuan chutia ni chuan hong photila naktuk lama thatharin kan be thale zok mai donem ni ti pa chuan thang hnu na aron titia an han soi khom lai hnu chuan atuk lama bo zuya tan da in an ho san taria in an thlen chuan kolku nga chuan apa bula chuan an hmalak dan te chu soin thek pui ngolama kan in chui luta naktuk lam chu midang lo tel ve to lo se kadu khom mai kho chung lo veng thung sela ke ni thian hoin zan ni thum fainen che chuak zok ta ila ol sam zokang pasal thale valu pa te thu ngai changa malak zong min ti buang bar tlat a han ti chara apa lal rang vela chu ain ngai tu ati chu a hriat khop mai a mela tang chuan angai tu ero a hriat lem lo na in aril ru chu ain sual na sa hle ti chu hai chi animal lo engpo ni se tai te zan lama kan la soi ho don nia ati ta ka chuan kolku nga po chu intifai tur chuan tui mun chu apan nga la kolku nga in sil zo tap chak zola a ungur pui rong bol na bula chuan thu in thil kaldan vel chu angai tu newa a omzia hrethiam chialo ma se aril ru chu alua khatle ti ero a mela chuan a hriat thei thung ngur pui chuan anaw dara ku pa chuan thil hingai tu vak lo tur
in ngai tua cher vek mai turania ti pa chuan anui kura kol ku nga po a u biak na wang chuan har zokin ke chu kan chunga enge thleng don hremi alo hian nui hi har sa ka te thin ma sei bula kom chuan ka hlimin ka har huai thin a han ti chuan ngur pui chu soi thiam thei chi si lo hian a thin lung chu a hlim veng thunga nawin chu tiang taka alo thlahlel ve thin ti a hriat chuan a chung ril hlimna chu anoi chua pui ta vara zanriate an han ei kham chuan upa ho le pasal tha te chu lo lang triamin ai zama te pani po ngur pui bul tap chaka chuan an lo thu dun ve ran maya sang bera phoka chuak le peka tlangwal then khat chuan min ot ve ngotang lalfa nu mel thabula kan thu bik sia a han ti zawa ngur pui chuan sang bera chu si hlok pa chuan khatin soi to reng su mi te rew hian an hriang a han tia ai zama chuan ngur pui tak takalom kan khotlang wal mel tha ti lo chepo an om hleinem kom che hi an chak thei lutuk ma selal fanu ini awangin an kom ngam lo mai chelom ati chuan ngur pui zakle lai chu asen deuh trana ngur pui la chuan ke chu tu man min kom ve du lo baka tlangwal te po hian rim ena po min en lo hi ka zak ngoi thin ka kom le ka in nga na ve ber la hian nitin mai ram chu atum reng boxi nutraneya po hian in ngai lo chang te hi ka nga mai ati ve sepa sang berala chuan kol ku nga te chu ram hnuai a piang alom a han ti chuan an nui zo ta vek maya le lama thung chuan an ro rel chu an mukin an tak tlang hle thunga lalpa chuan a fapangai dan le du dan chu a han soi chara upaman lian a chuan lo tui ni zavin an ni thek pui ngo lo thu thep to an ni boka kan lal fapangai dan chu kei ka trom pui riu mai ka ti a han ti chuan an ngoi thap mai kol ku nga chu an en deuh thapa ani la soi tur mai hresi lo a lai kher mai chuta tho thurin aip te puya achem pui chu phorin a let le a thut mun rem te in a ma a chuan a han da o a han thian te phota he chem hi chem na ran ani lova voi tam tak ti chiat tumin huai hoin an zong thin pasal tha rum che wa chemani hi a han ti chuan an ka ho tamai upa suak tle chuan kunga rum che wai ti lo engtin nge ama nen chuan in thiat khoi ange mai mu zona chu tam kher mai kol kunga chuan in zona zong ero ka chang theiri tlat lo cheu a chan chu thon thu sei takani ka soi du zok tak chu he chem hi ka kutata midang in an lak chuan engma tangkai na anei lo chu wang tak chuan huai ho po in zong an ni renga ti chiat tumin he chem hi mi huai sen te thi sena siamani a chu wang chuan mi huai sen te kuta chuan he chem hi an thil ti theina anei ani a han ti te phota he chem hi an rei tak min lo ngak to in ti tur tam tak min hnut sia bok karin dan chuan huai ho hian zol an nei anga he chem ti chiat tum hian chung ho chuan min lo chang reng po ani thei chu wang chuan keima nge in chu thil chu chin fel ka du ani a han ti dapa tin he chem nei tu pasal tha rum chewa ru ro hi phum lovin ala om renga chu han phum fel te photila katia om na lai midangin an hriat ve arem lutuk don lova chu wang chuan ka thian te hian min zui an hrelo chuan kan thian hoin tun trum chu kan lo cha chuak phot mai don em ni a han ti daka lalpa chuan taite tuna kan buaina le chem khan in zom na anei ring tina em ni a han ti chuan kol ku nga chu alo bu ngata lalpa chuan thopui la khok pa chuan ole ti khan thil om dan ang deuh chu kan hre thei tapoka ka fa parot na chu kan pom tlang thei mayem ti pa chuan a han thlek kual dana valu pa ngai zuala chuan lalpa min lo ngai thiam la ke chu ka pom ve haulo ka tel ve nge ya ngai ani enge kan tin hun si a chiang kuang in kan hre bik lova lalfa pa in a khua le tuitan
a pen chua la ya lo om mai zong katum mi alo a han ti chuan kol ku nga chunui furin alu alo bu ngata ole kha chu nang ma ni lo in berem mai teu ati ta ka chuan an ro rel chu an zo ani tamaya kol ku nga te ho po chu muang chang in zolbuk lampan chuan an pheita dama zolbu kan thlen chuan valu pa chuan an chin chu han soi zungin zanin hi kan zolbu kai thar te buan kha kan ti zet na in kan ti le ri lo phon mai don nia baba ko tak kan la nei awangin in hliam pal om thei ania kan hre thiam tlang don nia an ti dapa tlangwal ho po chuan hre thiam takin an lo bu ve thua hloma atuk zinga chuan hma taka thovin tuk chuan ei khama fai sa nen lungdo in nga khom tur chuan an in thendar ta sanga kol ku nga chu ina thlen chuan a chung te po an lo tho vek to a apa chuan tap chak a thu chung chuan taite helama lo phete alo ti vata kol ku nga po chu apa bula chuan thun mun a han rem ve sota apa chuan vafim khur le ang cheu tun tum chu ka ngai tu riu chenia hei nang chuan silai thatak mai ne ya i thian te hian an nei ve si lova tun tum chu ipa silai i ro chun kha i thian te tu emo zok hi i kan tir ve mai don emo ni le a han ti chara kapa min ngai tu lu tu ka ni kha kan thei topin kan fim khur do na lom chuti soita ka chuan sang bera hian kengse a thang ka silai hi min chu puingot zela ti pa chuan a ungur pui chu a ngeng ara a u hne na chuan thian te nga ngai ni ka du mi lo ania o ti pa chuan a pum chu han zuta ngur pui chuan iril tram wang mai ni chu ti pa chuan thote kha min lo dal lo la a han ti zui zata kol ku nga mang lama in lar thin pasal tha rum che va hi poi pasal tha chuan tolol ni in ama hi mi dikle hlau nei lo ania a khua le tuite hian ama hi an muan puin sale ralaka hian hun rei tak ama hian anin ngat top ti la kan soi sual om lo fe chu tiang ani mek lai chuan an lal fa panun rong le pam ham zeta wangin douronin a oma lampu kholal tin khara chuan arukin poilal khotina lamkal tirin rum chewa that theya piang hna doktor thatak siamin pasal tha rum chewa tha dan tur ruam man na chu an lo siam reng ni in pasal tha rum chewa ero chuan chung an lalte pa faril rule phiar ruk na helo chuan thlamuang takin alo om ve veng mai si nikhat aram wa khong chuan an khuwa chuan thom ri hul chu hria in engthil tak chu ni moti pa chuan in lam chu apan naka achung te tuma an lo om lo awang chuan angai chu atha chi lo reingia la nga nu po chuan achung te chuan hon zai reng an rel si lo ato pa chuan an then om te na chuan kalin achung te chin chu a han zota in ngak pitar chuan chewa i chung te chulal thu pekin tlangwal hovin lal in lama an hruaita ani kha alo ti sapa chu vele rum chewa chu man mo takin asilai le chempui nen chuan lal in lampan chuan akal ta ngal zata pasal tha rum chewan lal tual zol a han thlen chuan anu pui le fa te pani chu nun na nei to lo ti hriat taka lal tual zol a lo let balahan mu rual chuan a thin rim na chu a so bul mai lal fa pangun kharan ring leng longa lal tual zol a thu alo soi mek na chuan rang taka zuang lutin tunga kanu pui le fa te poi soi lo te chunga kut thak tu hi ti pa chuan ameng sen ram maya chuta chia chuan lal fa pa ngun khara chuan ring leng long hian hele phatsan tu chu lo thlenge than ngal ro ti pa chuan au tuar tamai rum chewa chuan silai le ko wang chung chuan angam fa chu lo kal ula alo pen chuang ma sa piang in thi ngal ani mai ti pa chuan a silai chu atin ko ngal zata tu maron bo ngam mai om hek lo le lal fa pa la chu a au tuar renga doi se pho tu na that ro ti pa chuan a silai chu rum chewa la ma chuan a met per na la
chu mit meng chu pasal tha rum chewa po chuan a hma in alo mu to wang chuan lalfa palama chuan silai alo tin lok sa vek to zoka lalfa pasilai puarwal deuh thaw chuan a silai chu puak ve ngalin silai mu andong ve ve a ma se rum chewa silai puak ero chuan poya hol thui ta zoka lalfa pa chu a oma silai mulu ta wang chuan hlom nokin leichara chuan ameng pual ta renga khatia silaya puarwal khan rum chewa po abeng bula silai thoina wang chuan painok nokin alu chu a hai ngal muai muaya chu vele pasal tha rum chewa chu bo hukin an manta a rang taka phuar hlomin then khat chuan diriam tak takin an tong khum zuya laltin khara chu afapa nun na nei to lo en chuan avei ngut nguta athin rim na chuan poisak anei lo zia chu atilang tatel tela rang taka sadot kotir ngalin sadot lo thlen chuan he phasan tu le ka fapa min lak sak tu hi idoi mang khan han cham pualte sheom tur lo vathi tir ngot hi karem ti haulo ti pa chuan ang tu na chu ti lai chuan pasal tha rum chewa chu an soi sak na lama thisen hian abual deuh zui to a laltin khara ang thom chu in hnuaya phuar hlom chung chuan alo ngai thlave ran boka mani khole tuitana thei top achua ve thin na mu kana patsan tua an pu chu aril ru anakher mai sadot po chuan eng emo cham pual nein lalpa tuna chuan rum chewa chu pumna in a vial thin tong eng thil po e se rei tak apai thei don lo chu athi pui turani a han ti chuan lalpa tin khara chu alo bu ngata rum chewa chu phuar hlom vek ni ma se veng tu ero anin da uluk kher mai chuti lai chuan thil eng kim hretu alo kai hruai ve thin pasal tha mang thanga chuan pasal tha rum chewa chu aru ka tran pui dan tur alo ngai tu char thunga anaute pani somin zanlai ar khuan om vela chuan rum chewa an dana hmuna chuan kal thamin veng tu pani ta chu athilo tok vel chuan an han kuk thuaya rang takin pasal tha rum chewa chu zonin dai lampan chuan an kalpui ta thuaya dai an thlen chuan an phuar na te chu han phel zungin mang thanga chuan u cheu hei nangma chem pui ngai kha lal ina tangin eng tin emo karu chuak theya hei hi kengla I thei to pin biru na tur zongro reilo te a thil thleng an hre thuai dona keini po kan let watanga yania chuan hei hi ka hril du che heng thil zong hi kan lal tin khara te pa fa I chi na che awanga thlengani ngun khara khan atluk theilo wang che a thleng vekani a han ti chuan rum chewa chu theilo chuan a in pedru sau mai kanau kalome I thil ti hi ka hrengang eng ti kemo chuan phuba la turin kalo kir le ang ti pa chuan ipte pui le chem chu akin harsa ti tak chung chuan thim zinga chuan aliam zui ngal zata mang thanga te po chu ngoi reng le fim khur tak chuan an let ta thuaya zing khu alo war chuan pasal tha rum chewa veng tu te pani lo let nga chu zing tho masa te chuan mu in an ral khel ngal chu ka an mita nga tlan chuak ti a hriat chuan laltin khara thin rim chu a ang tuna zui ngal ro a thi nemo adami nemo in lo kir pui le ngai turani a han ti tuna tlangwal ho la chuan an lal in ro saku ku chu an hlau ti hriat tak chuan an tri dai hlom mai khon bolu pa pakhat chuan lalpa enge zui khera ngai na kan sadot pa khana chunga doi an chia cham pual to adam chuak don chuang emni a han ti dak daka laltin khara la chuan a hreom tur lai le thilai nge ka mu cha kalom ti pa chuan a vei ngut to mai si reilo te a chuan pasal tha le tlangwal te chu an liam ta thuaya thui fe mai an kal hnu chuan an zinga pasal tha pakhat hian ngoi teu thian teu hetiang khopa mani khuale tuite tan sa le ral ma apo nun na voi tam tak lo hlan tu hi melma ang mai in voi le khata kan en ngot mai hi adik donem ni a han ti ta ka chuan an ngoi ta thap maya pakhat chuan
he thil hi kan lal fa parua man na vekania uchewa ai chik wanga thleng vekani hi a han ti ta ka chuan midang ho chu an phok sha hlom mai pasal tha mang thanga chu lo in rol vatin engpo ni se ti hian tum toy mai mai la tlai lama aram ri thleng kan kan phang ngang lo ani kan ti mai don em ni kan thian pa so yang khan athim avar po thulova kan nupui fanau te ta na anun hlan tu hi kan humlet ve don lovem ni a han ti me chuan chu rot na chu lungrual takapom chuan an om ta hloma chun zom zel tur